Kar thar kan lo chuangkai ve leh ta a, inzava in kar thar chibai kan buk hmasa vek cheu a. Tichuan tun kar chhunga in hnathawhna te, in hun hmanna hrang hrangah te Pathian malsawmna leh awmpuina kaihhruaina in chan theihna turin duhsakna kan lan hmasa vek cheu a ni e. Ngaithla leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Pasal tha Kawlsata bung 11 na ziaktu Mafaka Khiangte tibuaitu leh harsatna siamtu pawh tawk miah lo a, himpial maia huai luah ngaw an han chhuahsan thei mai chu Upa Tuakpuia leh a tlangval hruaite ho chuan mak an ti kher mai. A tira Kawlsata te ho an sit ruk tehlul nen an thlir dan a dang daih tawhin an dah chungnung tawh kher mai. Hlauhna an pianpui loh zia leh huai ni ngeia an hriat pawh titi puia inremna siampui thei chutiang ang pasal tha chu an la hre ngai hauh lo. An khawbuaina chungchang mak danglam tak mai pawh an chinfel sak theih mai rinna lian tak an nei tawh tlat a ni. Ni, Pukpui khawbuaina hi a mak danglam khawp a, Sapuiin thla det tum hnih lai mai a chenchilh tawh a. An pasal tha leh tlangval ten theihtawp chhuah a an han beih ngial pawhin an sapui kawl lai chu a fingin beih a hau tak hle mai a. An pasal tha chhuanvawr pakhatin nunna a chan tawh a, pahnih ngawtin hliampui an tuar tawh bawk. Ralmuang lo reng reng a nun hmangin naupang pawn to chu sawi loh. Lo lama feh ngam pawh an awm tawh lo. Chu mai bakah dai kal tur pawh mi pahnih pathum inzui zelin hmeichhia leh naupang phei chu an ral ṭi hle mai a. Chu sapui lah chu a han reh vung vung ṭhin a. An inthlah dah hun chu a hria maw tih mai tura chet rawn la leh thut thinin a mihring khawih te lah ni se, an lu tak mai hi a ei duh a ni kher kher leh nghal a, an buai tak zet zet tawhin an mang ang tak zet zet tawh. Thenawm khua pasal tha te pawh vawi tam pun tawhin chung pasal tha te zingah pahnih la inhliam an tuar phah tawh a. Pasal tha han koh kal mai tur pawh an hre meuh tawh lo a ni. Tlangkam titi-a Kawlsata te chanchin an lo ral hriat ve a, beiseina sang tak neiin an rawn pan ve rawih mai a ni. Kawlsata te ho lah sapui lama chhawn ngai lo tih takah Hloh a hloh loh nachang pawh hre lem lo. Sapui zia la hre reng reng lo an ni a. Timna tel mawp lo a pen chhuak ve mawp an ni nen. Chawr no lo zetin famkhua an lawi mai ang tih pawh hlauhawm tak a ni. Eng emaw chen an han kal leh hnuah Huai luah ngaw an pel fel ta chu an thaw huai hlawm a, thut hmun rema tuisik te chu dawt khawlh khawlh hlawmin vaibel te an han pak talh talh a. Upa Tuakpuia berin kan thi hauh lo a han tih chu an rikpui hak mai. Hlau khur ru der der a an awm chhung zawng a, bara khaih chak zek zek tu suak tawt an. Upa Tuakpuia vaibel pak ve talh talh chawnah an ṭham sak thut mai zawng. Ka thi, ka thi ti tur chunga an ding hluai mai chu an han khek pui ta tak tak a nih kha. Vaibel te an pak zawh hnu chuan muangin an kal leh ta ṭham ṭham a. Lunghmun nuam deuh mai an han thleng chu tah hian i chawl muang tawh ang aw tiin ṭhut hmun an rem ta sap sap a. Meichher nena thingte fawm nghal sawk sawkin meipui an chhep hluah a. Hlauhna ina mihring a chenchilh hian mi a lo ti chau thei hle a niang. Pukpui valte an mut a chhuak rangin an ham bai bai hlawm a. Rei lo te ah tui tak mai hian an muhil zui ta bawrh bawrh hlawm a. Kawlsata te ho pawh mei te chhawm tha in lungpui ngheng chuan an mu zui ve ta thuai a. Tui tak mai a Kawlsata muhil bawrh bawrh chuan mumang a nei ta tlat. A hmel a hmuh theih hauh si loh. Aw ngaihno bei em em hian. chhum kar atanga lo biain, Kawlsat, tuna inbeih tur sapui hi sapui pangai a ni hauh lo a, he sapui hi huai ho vulh niin Pukpui mite hian huai ho an tih lungawi lo avanga sapui hmanga chhaih buai an ni. Infimkhur hle a ngai dawn a ni. In mit ni lovin in bengin zawng zawk ang che u. In mita in hmuh meuh chuan in chet khat hman tawh kher lo ang. In pawm chilhpui loin silai a beih dan zawng tlat ula. In kah tluk pawhin ngaihṭha in awm hauh suh u. A rang thei ang berin a lu in tan dawn nia. He thilah hian puih theihna che u ka nei dawn hauh lo a. I beng erawh chhingun hle ang che. Nangmah a finna awm kha i chhawr thiam a tul dawn a ni ti zawng mai sawiin chhum karah chuan a pil bo leh ta riai riai a. Kawl sat a mutui lai pawh chiang tak maia harh zui nghal hlawlin a han thu chhuak hlawl chu kawl a lo eng der tawh a. Rang taka tho chhuak nghal thuaiin an meichhem lo thi thuap tawh chu a han chhem alh zui thuai a. A thawmah midangte pawh rawn harh zui nghal sap sapin Upa Tuakpuia a rawn thu chhuak ve taih taih a. E khaih, thawh kan hai a ni maw? A va zia lo ve aw tiin Suak Tawtan tuisik a lo pek vat chu lawmthu sawi sup pah chuan a han inzui bawrh bawrh a. Pukpui valten Kawlsara te ho an dah chung nun zia hriatna chu an chet ve hma chuan tukṭhuan bawl an inchuh ta nak nak a. Kawlsata te lahin chet ve phet an lo tum bawk nen. Kiang teh u, chet na in dal tiin Pukpui valten an lo nek per leh dawrh thin. Upa Tuakpuia chuan, Pasal tha teh u, tlawmah la lo mai rawh u a rawn tih takah chuan Kawlsata te ho pawn nuam ti chiah lo chungin Upa Tuakpuia thutna lam chu an pan ve ta sap sap a. Tukṭhuan te an han bawl peih meuh chuan bar nghal thuaiin an sapui kawl lai chet dan chungchang te chu an han sawi leh mawlh mawlh a. Kawlsata chuan, Ramsa te hi mihring te aia chungnung tura siam an ni lo hrim hrim a, chuvang tak chuan in sapui kawl lai pawh a finna a thuk poh leh kan beih dan kan thlak ngun ve a ngai tihna a nih chu. Kan tukzal hma chu a tul a nih leh kum kan cham anga ti nia a han ti nghet charh charh a, a inrin tawk hmel hle a ni. A thiante pawn pumpui tih hriat taka lo bu nghat nghatin am tak maia vaibel te an han pak leh zet hnu chuan Pukpui khaw lam hawiin kal an siam zui leh ta thuai a. Karah zan hnih lai riah ngai tur kha kawng ti thuitu ber huai luah ngaw an vang tan fel miau mai a. Chu chuan kawng ti tawi tawkin Nitla van vuaia tlang leh mual leh ruam eng emaw zat an kal pelh leh takah zawng an tum ram Pukpui khua khaw kawt chhuah chu an chuang thleng ta hlawl a. Kawt chhuah thu tlar tha min am tak hian vaibel an pak leh talh talh hlawm a. Ral atanga en mai pawha khawlian ve pangai tak an ni bawk nen Kawlsate te ho pawn khua kai hlan an nghakhlel hle reng a ni. Vaibel ek te an khawn thlak hnu chuan Upa Tuakpuia hmahruaina hnuaiah khaw chhung an dai lut ta ṭham ṭham a. Khaw mipuite lahin beiseina sang tak nena an lo thlir. Khualkai pasal ṭha tih an lo hriat. Kawlsata te lo lan hun chu nghakhlel takin an lo thlir a. Khaw chhung an han dai lut a. Kawlsata te ho an han hmu ta chu le. A ngaihna hre lo leh mak ti mit meng hian an lo thlir tawp mai a ni. Khawi lam tlangval tak rawn kai ve hlawl chu ni maw? Kan khawn bawl te chu an hlawhchham a ni che kang maw? Khual val neih hun loh lai tak asin le tiin an lo phun bal bal hlawm a. Kawlsata te chu an beisei. Pasal tha Kawlsata te an ni ang tih reng reng an ring pha hauh lo. Upa Tuakpuia te lahin engmah sawi tum lo. Ngawi renga lal in lam pan ngauh ngauh zelin Kawlsata erawh chuan Pukpui khua chu a chik khawp mai. Lalmual an han thleng a, Upa Tuakpuia hmahruaina hnuaiah zel Lal in an han kai chu khaw mipuite ang bawkin Lal leh khawnbawl te pawh an lo hawi hai deuh chu ni. Kawlsata te an han en thin a, Kawlsata te an ni ang tih rin ngaihna pawh an hre bik lo. Pangai tak erawh chuan lo dawng sawngin khualval satliah mai turah ngaiin thut hmun te an han rem hnu a, Upa Tuakpuia'n Kawlsata te ngei an nih thu a han sawi ta chu khawnbawl ten mak ti taka an melh thap laiin Lalpa ber chuan Kawlsata ber chu a han melh vang vang a, a bu nghut nghut a, a aw han thian kharin Pasal tha in rawn kai thei hlauh chu ka lawm hle mai. Nangmahnia ka rinna ka nghat vek a ni tih min hriatsak dawn nia. Zuam sual erawh in awl hmel hle a ni. In kum pawh a la nau tlang hle ang maw tiin pangai takin aw a rawn chhuah thei tlat. Ni, Pukpui lal hi lal fing tak a ni tlat mai a. Kawlsata mitmeng leh hawiher inrin tawkna a khat a hmuh khan an sawi pasal tha Kawlsata chu a nih ngei a ring nghal tlat a ni. Tin, chu tlangval chu hlawhchham mai mai tur chi niin a hre lo tlat. Eng emaw chen an han thut hahdam hnu chuan Lalpa in hetah in innghat nghal mai a niang chu tiin sawm viau mah se, Lal ina innghah duh tlat hek lo le. Khawnbawl min inah Kawlsata leh Saizika innghatin Suaktawtan keini zawng thirdeng in lamah le a ti ta tlat. Ka chem tuai that tir te ka duh pah fawm ti zawng chhuan lamah hmangin thirdeng in hi pa ho ti ti khawmna hmun ngang hi ni a. Bengvarna atan pawh duhthusam hmun a ni tlat a ni a han ti a. Mak ti ang reng hle mahse an duh hmun a ni tlat si. Upa Tuakpuia'n a nih khawi nge keimah kan zuk dah ange tiin an inzui chhuak ta thuai a. Kawlsata te pawh khawnbawl min ho a in lam pan zui ve nghalin Suaktawta ten thir deng in an han kai ta chu mikhual thleng ve ngai meuh lo tih takah an ni chhungkualah an lo lawm hle mai a. An khual pasal tha te an ni ang tih rin ngaihna an hre lo lek lek a ni. Upa Tuakpuia'n, An ni hi khawphir pasal tha kan beisei te kha an ni a, ti a. Thil awmzia a han sawi hnu chuan hlim taka inthleng zuiin chu zana chu Kawlsata te ho pawn khawi dang hmun dang an pan lem lo. Khawnbawl min fanu nuthlawi phan chang tawr tha zet mai. Zamphuki kiangah zan an tum tawi a. Zamphuki lah fiamthu duh leh titi phaw hraw zet mai phuh chhuak ve chi a lo ni bawk nen. An ni Kawlsata te ho lah a nuih duh rual an ni bawk a. Zamphukin duh tawka a han titi tak tak mai zawng an khek ring thei em em khawp a. Zamphuki run kai a, Valupa te thu tlar ve thap pawn muk taka titi pui vak ngaihna an hre lo chu ni. Zahmawh rawngkai phei chu a sawiin an sawi lang ngam lo hrim hrim. Han sawi vaih se lang zawng e, Zamphukin a ngam huai mah mah dawn tlat. Hetih lai hian Lal in lamah erawh khawnbawl thenkhat chuan Kawlsata te an duh khawp loh zia leh an sit deuh thu chu an sawi chhuak ta bal bal a. Chutah le Upa Tuakpuia'n an zin kawng chungchang huai luah ngaw an dai luh dan an sawi kai zet zawng Lal leh khawnbawl te mak tiin an meng kawk kawk hlawm a. Upa Tuakpuia'n a sawi zawh meuh chuan Kawlsata te an sitna leh an beidawn rukna zawng zawng chu tham ral nghal vekin beiseina sang tak nen zupui an thut bial ta laih laih e. Leng hawn ar a khuang al al a, Kawlsata te ho pawn Zawlbuk lam pan tura an thut hmun thawh san sap sapin Zawlbuk an thlen hma deuh chuan han ding khawmin Kawl Satan kan hmel hmai an hmu anga min sit leh hle dawn tih hria ula. Min buan luih an tum tlat a nih chuan keiman ka buan ang. Thapui ka chhuah khum ngei ang. An chunga leng kan nih zia kan lantir hmasak zet a tul mai thei e a han ti bal bal a. A palian ber Sangkhuma chuan, A chak chu ka chak bawlh e. Mahse inbuan hi ka thiam lo em a ni a ti deuh bui bui a. Amah Sangkhuma mizia nen a inmil lutuk a, an han nui leh ham ham a. Kar loah Zawlbuk tual thlengin lawi luh an han dil zui loh loh a. Valupa in lut tura han chhang zui loh lohin Upa Tuakpuia ruala khawphir va kai ve ten Kawlsata te chanchin an lo sawi nual tawh bakah an lal leh khawnbawl ten khual tha thlena lo thleng tura uluk taka an lo chah avangin pangai tak hian Valupa in Kawlsata te ho chu a lo chhawn sawk sawk a. Tlangval ho ten Kawlsata te hmel hmai an han hmu erawh an rin phak baka an lo la nau em em mai chu an thinlung zawng a ner ru deuh hlek chu a ni. Pasal tha te pawh an beidawnna ah chuan an ni sawn eng an ti bik hlei lawng e. A thu hrimah sawtiang te, kan lal leh khawnbawl te pawn eng ti tih a va sawm reng reng nge an nih ti a lo phun sar sar pawh an awm nawk mai. Engmah tawngkam mai nei erawh lo phuh chhuak an awm hran lem lo. Valupa in, Khai le, mut zai rel dawn ang aw. Kan khual pasal tha te pawh an chau lutuk ange ti a, aw a rawn neih takah zawng. Tlangval te pawh che zui nghal sang sangin Suak tawt a pui chuan, Eh, khual buan te in ti dawn lo ami? In buan kan lo inrin teh lul nen a han ti chu an ri hak mai. Nui hak hak chung hian Valupa chuan, A, pasal tha in kal chau awm si a, bakah hmabak ko tak in la nei bawk nen, zanin atan chuan i ti lo mai ang u hmiang. Inbuan chu nakin lamah le tiin, Khai le tlangval te u, in puan te kha han thehkhawm ula tiin aw a nei zui thuai a. E, a tam mah mah a ni ti a Kawlsata te ho pawn han theh let nawk nawkin mutna an phah zui ta sap sap a. Tumah han meng rei fal leh bengchheng siam an awm lo bawk a, kar loah tui tak mai hian an muhil zui ta dial a. Kawl a eng det det tawh. Kawlsata te ho chu tho chhuak vek tawhin thlen in lam an pan vak vak a. An thlen in nuthlawi zam phawkila chuan tui a lo chawi fel than tawh. Suak tawta leh Sangkhuma pawh rawn lang ve leh vatin Kawlsatan silai a han pan a, Ti rawh le, U Zam. In sapui chetna hnu hma te chu zu bih tlang ila, ka han hawi vel a, in khaw tlangval ho zingah i chunga leng tur an awm lo e mai a han tih chu. Nui ar ar chungin zing thang thangah an inchum nasa teh e. Zamphuki ei rel tum chet la mek chu Kawlsata ten an nghak tlat bawk si nen. In ti tak tak em ni a han ti he haw a. Ti tak tak e mawle. Lo kal rawh i hre chiang ber ang tiin an han nawr leh ta chu. Kalila ni mai lawm tiin Zamphukin Hreipui a ban a, an inzui chhuak a ni ta der mai. Reilote ah kawtchhuah thlengin kawtchhuah an thlen hi chuan khua pawh a eng fel der tawh a ni. U Zam, khawi lam nge sapui chetna hnuhnung ber tia han zawtin he lamah tia sapui chetna hnuhnung ber Tuikhur thlang ruam lamah Zampuki hmahruaina hnuaiah an liam zui ta ṭham ṭham a. Sapui chetna hnu hma zawng a lo la pherh veng vung mai. Fiah pui pui a sapui hnu lo lang an han en chu a hniak aṭang ngawt pawhin a lian tawk a ni tih hi a chiang reng mai a. Saizika chuan, Ekhai, A van hrawl awm hriau hriau ve le. Kan lu pawh a hmuam hmuk thei dawn a nih hi ti lang langin tunah te hian han hmu thut mai ila. U Zami ho hian han dek nui uar uar ila a nuam awm mang e tia nui kur kurin. Kawlsata kal kual thauh thauh chu an melh deuh thap hlawm a. Sapui liamna hnu chiang tak mai a lang leh tlangval ho ten a hnu an zuina chu Kawlsatan a hui zauh angin an han zawh ve thuai a. Helaiah hian a ni maw a hnu a tawp tia han kual that thatin Kawlsata a hawi kual that that reng a. An hma lawka lung mihring dung chen vel zet lo awm chu melh vang vangin chu lung chungah chuan a han lawn kai ve thuai a. Lung chung atanga a piah lungah bawk chuan zuang phei leh tharin chutiang ang zel chuan lung lo awmah chuan a zuang phei ta zar zar mai. Suak tawte te ho pawn lei lam atanga lo zui phei ve zelin thui fe mai chutianga an phei hnu chuan Kawl sat a, a ding ta chat a. A tawk tawh viau e. U Zamin ei rel a tlai lutuk palh ange tia a kirpui leh daih bawk si chu an hrethiam lo ang reng hle mai. Kawl sat a hmahruai par par chu Sangkhuma chuan, A enge maw i hriat ni? Hlauh i nei deuh nge mawn le? I va kal chak em em ve tiin a nuih deuh kur kur a. Aw, nangmah kha ka hlau che mawle. Kal chak te hi zirtir in ngai hrim hrim. Nghah ngai reng rengin in awm ziah mai ti a hma hruai vawk vawkin hetia kawl satan a haw pui leh daih hian chhan a nei tlat. A chhan pawh kawl sata hnarin sapui rim a hre tlat a ni. Zamphuki an hruai tel bawk si nen chet sual a hlauhawm tlat. Sapui a hla hauh lo tih a chiang bawk nen kirpui leh zet pawh ni reng a, khaw chhung an lut tep tawh, tuikhur pawh an hmu pha hial tawh tih ah chuan Kawlsata hmahruai chu a ding ta chat mai le. Inring ru ti au thawtin a silai a lek kawh nghal zawt a, a beng chak zet maiin thawm a hriatna lam chu han hawi vatin Sapui rawn zuang chhuak chiah lam hawi chuan a silai a hmet puak zui thuai a. A tum tak Saizika bul hnaih maiah chuan sapui lian em em mai chu huk tuarh chung hian a tla ri dawp a. Kap rawh u tia kawl satan a thiante au tuarh tuarhin Suak tawt a silai a rawn puak zui ve nghal thuai a. Sapui ding chhuak leh chiah bekah chuan han kap fuh chatin chu sapui chu a thle bawi a, pai dawrh chunga huk tuarh chung hian thlang lamah chuan a zuang thla ta vat mai. Mau tluk hnih awm vel zet zawng a zuang daih thei tlat. Sangkhuma leh Saizika erawh chet lakna chang reng hre loh hian an lo la hawi ho mai a. Kawlsata ten an silai zen an han sawh leh sawk sawk a, khawtual tlangval te an rawn lang thuai dawn tih hriain lo liam thawt thawt chu finthlak zawk dawn a hriain hlau hmel pawh pu chuang lo a, an sir a lo la ding ve reng Zamphuki chu han melhin A lian tha hle mai a, a han ti sup a. Zangphukila chuan, Han cheh pawp mai ka tum teh reng nen, Sangkhuma teu to hian ka chetna tur min dal vek alawm. Sangkhuma leh Saizika chu pasal tha in ni ve lo tawp mai a, in tal buai hma tlat tiin a nui tak huau huau a. Sangkhuma lah chuan, Ni ve nang, pasal tha nih tum ve chauh kan la nih hi. A phut a ka phut nasat zia kha a lo la ti zui. An hmelah erawh hlau leh zam hmel hmuh tur a awm bik thak lo. An rin ang ngeiin kar loah thawm a rawn hnai nghal tuk tuk a, an pasal tha hliam tuar ber pawh khawchhung ang thaw thang a ni bawk a. La dam chiang lo tih hriat taka rawn in awrh thleng ve in Valupa pawh a thuam famkim nen a rawn lawr rang khawp mai. Pasal tha khawrh kima chuan, E khai, pasal tha te u, in intawng deuh der tihna em ni tiin a rawn hnaih thuai thuai a. Zamphuki lo la awm ve reng erawh mak an tih hmel khawp mai. Kawlsata chuan, Nia mawle, chet a rawn lakna hnung ber kha. Hei, U Zamphuki ho hian kan zuk bih zuai zuai e kan tia. A mak khawp mai. Rim pawh a chhuah lo va, vanneihthlak takin a thawm ka man fuh hlauh a, tum hnih zet zawng kan kap fuh ngei e. Sapui danglam tak chu nih dawn kha. Keiin a nghawng ruah tak ka kap a, lawmpain a bekah tak a rawn kap chung pawn hliam tuar lo ang hlauh a ni. Khu lamah khuan a zuang liam ta nih kha. U Zamphuki a awm ve si nen kan um zui nghal mai lo deuh a ni e a han ti chu pasal tha Khawrhkima chuan eng hmanraw hmanga thah chi nge maw ni le aw? Kei ngei pawh hian a ham hawng hawk khawp chuan ka kap tawh ngei asin. Fimkhur taka beih zui a ngai a nia a han ti charh charh a. A ni aw, tuten nge min zui dawn le? Chhui zui hun lai tak a niin ka hria tiin kawl sat a a inpeih zui ta at a. Chu sapui chhui zuitu nih chu an chak vak lo nge an ngawi thuap mai. Valupa inrum nghut chunga a rawn zui takah zawng Lalfapa ber chu a rawn pen chhuak ngam ve tlat mai. Midang pen chhuak ngam reng reng an awm ta tlat lo. Kawl sat a a nui sak a. Thih hi a hlauhawm ve bawk em a ni. Khaile, ka liam anga vaibel beng khat zet pak ral awm velah min rawn zui ve chauh dawn nia. Inzui hul hulna chi a ni lo tlat tih leh chak zet mai a liam a rual ta daih mai. Pasal tha Khawrhkiba chuan, Kha nau kha a hlawhchham a nih chuan tumah he sapui lakah hian an hlawhtling ngai lo ang. Mi bik kan tih tlem te zinga mi a ni a han ti chhuak bal bal chu khawtual tlangval ten pasal tha Khawrhkima an melh rawn thap mai. Chutah pasal tha Khawrhkima bawk chuan vawi khat mah kei pawn a thawm ka la hre ngai lo. Engtin nge a ni khan kha sapui thawm kha a hriat mai theih bik ni? A hlawhchham ka ring lo tawp mai a han ti leh bal bal a. Kawl sat a liamna lam chu thlir zui thupin khawtual tlangval te erawh an pasal tha leh val upa te melh tha ngam pawh an awm lo. Kawl sata pawh sapui liamna lamah chuan fimkhur taka liam zui dan danin a hnu lah a lang chiang nasa mai si nen che sual ve thei a nih a inchiang bawk a, a silai pawh a hawina lam apiangah a her kual zak zak mai a ni. Suak tawta leh val upa bakah Lal fapa te pawh inring taka awm rengin Kawl Satan min rawn zui dawn nia a tih hun chu an nghak thap a. Kawl Sata pawh a thawm a timin a mang lama hrila a awm angin a hnar pawh a len uluk hle a. Chutia hma lama a pen zel lai chuan a hma lawka a rim hriat ngei mai kha a hre leh ta tlat. A rim hriatna lam chu rang taka hawi nghal zawkin a thlang lungpui kara sapui pil zauh chu a zuk hmu ta. Chu sapui chuan a lo hmu hmasa tawh zawk a ni tih pawh a hre chiang khawp mai. Chu sapui lah chuan Kawlsata chu hnaih ve hret hret zelin an inkarah lungpui lian fe mai pakhat a la ding a. Kawlsata pawn sapui awmna lam a hre tawh bawk a. A inring phan phan tawh hle a ni. Chutia an inveh tawn hriau hriau lai chuan thawk leh khatah sapui chu a hma zawn lungpui chungah rawn zuang kai zawkin chumi rual chiah chuan amah lo chang rengtu kawl sata silai a puak zui nghal thuai bawk a. Sapui pawh chu ngaw chhung lamah zuang nghal zawkin a dul bawrah silai mu chuan a fuh hman tlat. Um zui nghal mai lo chuan silai zen han sawh a nghak leh vang vangin sapui thawm a reh fel ta maw tia lungpui chungah chuan lawnin a han hawi kual that that a. Kawlsata leh sapui inbei thawm hria a, hmanhmawh taka mei kawh pawt pawt a rawn tlan suak tawta te hoin Kawlsata lungpui chunga lo ding vang mai an han hmu chu an thaw huai hlawm a. Kawlsata lo dinna ah chuan han lawn ve sap sapin Valupa Daringaian sapui thisen lo baw tun mai a han hmu chu check pui tlak tlakin Eng ang fakaua thah harsa nge maw a nih teh hrep chu le tiin Vaibel a han pak talh talh a, Khawi nge a tawpin thleng law law ang aw tiin Sapui liamna ni a kawl satan a sawina lam hawi chuan an liam ta hal hal mai le. Umm khati zawng kha kawl sata bung 11 na chu a lo ni ve leh ta e. An buai chho mawp mawp zel a, a ngaihnawm chho tulh tulh zel turah pawh inngai chhin zel mai ang aw. Kar thar kan lo chuang kai ve leh ta a, inzava inkar thar chibai kan buk hmasa.